he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thon thu huanga hian mizo thon thu la si pasal tha love story te thrang te chi hrang hrang ba ka no pang thon thu chi hrang hrang i namdang no pang thon thu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me rau thaleng ajek tu zo chum pui pa a chun zom na ti te kan khon nula mel thaber so kan dal fa pain nu puya anei dona lel upa ten an endik dona bakal veng itana hriat ve reng renga ka du pui che ni kan lal te hi an film khura an fa pa te nu pui tur hian pian swal na te emo an taksa engemaw dik lo na te alo omem tin an mo nu tur chu an endik thina ni an film khura sin nula dai kal tur te hi an mo nu tura an du te ani chuan tlangau te an zui ruk tir thina nula ek kha an han endik thina ek tum tial nget mut lian pui le bilmut mai ani chuan a ek tuma tangin na hriata lawm a ek tuma lian tha e mai ko chhungna anei lo ani hi an ti thin ma se nula ek kha noi rim rem te reuh te ni chuan heu a ek ava noi rim rem ve ko chhungna anei niang an ti thin atia nula hmel tha an dal fa panu pui tur an endik tur in chu kan lut dun ta a khumpui sira puan an lo zar khup maya nula chu ruakin an lo ding tira lal upa te pahnih chuan an lo en vela lal upa pakhat chuan a hmalam chu soisel tur ka hremi alo khonge mami han bungbu te atia nula chu an bungbua among lam po nula dang ang tho ani hi a tha lawm kan du tok mai don em ni a han tia lal upa pakhat chuan ni du tokang ekma dik lo na le soisel tur om love atia lal in lama an kal le ta karil ru chuan khai man lai kan lal te chu nupui pasal thua an lo film khur hle ni hi ka ti ril ruk lai chuan kabula pate takte chuan tlangwal ke ni in pi le pu te hi chuan nupui pasal in nei konga hian kan film khur viaw asin kan nupui pasal tur te kha eng ang mi ngen di an thla tu te tangin mi ang lo ten omem kutkem nei ten omem tual that to ten omem engkim hi kanin chui kel thina sin tun laia zan khat thil thua in form mai mai ang hi kan ni lo atia te zolbuk lama kal te ang atile a zolbuk a chuan mi pano pang kum som pathum hnuai lam ni om tak hi an lo ding tlara bal upa pakhat chuan voina tunge thing noi ron keu lo soiro u alo tia no pang ho chuan ke chu thing ka ron keu an ti sap sapa chuta no pang ho chu a han in buan tira no pang ho chuan ai upa te thu an oi hle meya tiro u an ti chu thu oi takin an ti zel mai ni chuta tlangwal ho an hanin buan ve a an puan vena an hanin dom ve ve a nget taka puan vena in thamin in phoi kan an han tuma a chak zawk in a chak lo zawk an han phoi kang chu an puan ven kha an lo tham tom hne thin sia a chak lo zawk mong tam lang mai ba ka an toi to phir te a lang tel thai thina ki korte ha hek lo ma se chung te chunga ya an neya an nui po za chuang lo he patte takte nena in kan luna pianga kathil mu chu in tin mai hian bu zem lian tak tak hianin bu an lo da rei rui zel maya in kil sira bal mai le mai polan da rui zel mai bok nen anin to del hle mai ei le bara chuan an thla phang lo hle in ka hria in tinin ar le vok an vula mizo vok dum ang hi an vok vul chu ania an dulin leite a khoi nak nak maya vok var tun laia kan bul ang hi a om lo tun laia bong ang hi an nei lo sial hi an ran bul lian ania mihring ho sakna an te na chu thi le dar nga sial nga a ani kabula pate takte chuan khaile jing lampang kan hmu ti rang che atia akutan vaya ni lo chuak suar maya in tin deuh thawa chuan sum a bu deng ri a ri ta tuar flur mai mi pahnih bu deng in ron thawm le mi pathum in thum ron thawm nen nula le nu then khat
pai konga tui phur tui khur lama kal nen rilo te nuwa vokin cho an nge na an ngek roi a Peter le nu ho ten vok cho an han pe a pa ho le tlangwal then khatin ni chuak nung puak chungin an ram wa na lai chan chin tian soya chung lai a chuan hal rual an om ram sial nu po kan hmu tiang reng te ania chuta tuk thuan ei alo hun chuan mitin mai chu phur takin tuk thuan ei turin anin hor khoma sa an me theu don ani no pang hola an phur em maya kabula patte a chuan engwanga in tinin sa an me don chan hi ishem engwanga in tinin sa an me don chan hi ishem chapchar kut ni ani hi a ma fe tangin an loin urloka sakap mi in ramlama saka tur zongin sa an kapa thangkam mi in thangan kama vo in nia mi tur hian an loin pu cha a ma fe tangin zu an lo bil loka he chapchar kut hi hlim taka man an tumani atia chuta chhun lam chuan an in len po a zubel te choin an in howa lal ina ala an lalpan a thlathum zu an koi thata upa ho in zubel an ron pulut bok dile ngin an in howa tailama nula tlangwal le pa ho te an han chaya mi pa le mei chen kar thlakin an in kai kwa kwala pile ri thana bung pui vatin reng ina tlane ra sol pet put o e an tia an sudup dup maya chuta chhong hnotang o an tia sa le bung bu changrum le artui chhum anin bar hong maya an hlim em maya tlaini tlatur la a eng no ku maya lalle upa ho chu lu ka puya thu hovin zu an toma nula tlangwal no pang ho han lim zian han hmu chuan an lo hlim em boka nu le pa le putar ho la an hlim an nga hlel ber chapchar kut chu hlim taka an han hmang chu lomum an ti hle ni kapula pater ute chuan kha tlangwal enge I or rang kha min han tia ke chuan thalak na ni hi katia enge thalak na chu tin min han zot le a ke chuan ka camera chuan khotha chu kan la a ka han en tira chu pa chuan e heu awamak ve hetiang thil hi kala hrengai lo kan lal le upa te po in an la hremi alo bang ole ka kalsan tong che in khwa in venga I hon huna chuan khwa I hmu hi ila soidon nia in pi le pu te sul hnu le an nun dan an khosak dan I hmu te hi hrirengla in pi le pu te chu bu le bala kanin to del zia chu in tina bu zem len zia le mai pol le bal atam zia te kha hrirengla mitin te kha lal le upa le bal upa te kai hruaina hnuaya rin omna te tlawngei na te hwai sen na te tranpui ngai te tranpui konga mitin ten tran an la ruk hi om ngai lo ti thei ania kan thu pui po sem dam ei bil thi ti tele dam le tlang khata thi le ruam khata ti te ani thin rin omna le teima na hi vongnung zel ula tlawngei na hwai sen na dikna te po vongnung reng ro khwa in to del chu an in dua ram in to del po an in du in a huai po an huai thin ole tlangwal I thian ten an ngei to hle cheni I thian ti omna lama kal toro le tunba khi chu min mu to lawang dam takin le atia aral tar re maya kamu hil chu ka har zok maya ni tlatur po sukchen or chau alo ni to kabul vel kha lungdo nuam deuh kha ni in ka hria ma se ka thutna lungphek le lungphun te chu ka han en chianga lung samin alo bom lik leka ka thutna lungphek bula la ni malo to chir chera ka omna pialam chu kan thira kho ozong alo om si lo e heu ka thil hmu te kha mu bang fe ka lo ni mo pasal thakning ka hriat le ka hmu te pasal thawan du la le ro ko la te min lo hroi tu pater o te kha lal fa patu pui tur le lal upa panin an lo en dik vel te kha awamak ve heng lai vel hi tun hma kan pi le pu te lo chet tlat na nu ho le nula tlangwal te thing lo phur na ram no pangten sawa te an lo ve na thin an thangkam na hmun solai mo lian pui so an kho hmun hlui alo ni don mo awan lung len thak vele heng lai ram le avel te chu kan pi le pu te lo chet na ram thin
helaya lung an do na mun te hi ram chuak lo tling ho khwa an lu ma an cholna hlado an lo cham wang pang na thin te ani nge yang fe hong ho po an cholna no pang ho ten an nu le pa fe hong an lo mo na mun fe kal tur an in nga na tlangwalin an lom nu ten lo nga na ani lo point ram chuak tur ho an in nga khom na mun helai lung do hian thing te phunin thingkak le thingkak in kara mau tlon emo thingtuai emo khamin zo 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 pain puan le diar tial te an banganga mang puan te zarin lungphun bul vela hian ramsial savom sajuk sakei sakhi tele salu chi ran ran an pa te emo an pu te emo pasal than hria teng nan an da tek tuaranga mi in ngai sang takle za takin an chanchin an soi thin nge yang kan pi le pu te chuan ni tin ve turin heng lai mun te hi an kalpelin tlai lama lo hongin an fatin heng lai te hian an lo mok anga an hlim thin zia turte ma se chung hun lai chu tu na chuan man lai an lo chang zo ta tun lai ke ni thang thar te hian an laka zir tur kan nei kan pi le pu te kha e le bara anin to dela an taima a an rin oma an huai sena ma an sia lova thian te chan nan an nun an hlan gamani ai upa te an za thiama nu le pa thu an oya ruk ruk an du lo tun lai thang thar te hian dik na puan rin omna teiba na le tlom ngei na puan nen a kan tho har ngai ta hle mai ti te ngei to chungin ke ip te puya ka chafun chu ka han phora ei tumin ka han phela alo hing vek maya e heu ka chafun chu hing ani hi ka tia ka paya kan buk lam ka panta a ka thian te pahnih som te le than lian chu puanin chhunga an lo oma min lo ngei to hle alo nia som te chuan thana kan thian pa hi ni thum lai alo hong to lova ka ngai thalo ani alo tia than lian chuan eng em ati lowang chu mo lo ngak photang an ti thom chu ka hrimana ka o kan thiana ka o an hriat chuan puanin atang chuan an lo tlan chhuaka ivan rei ve an ron ti rual thoi a ti chuan ka rei em di tukin zinga kan chuak tlang hei tlaya ka lo hong le a enge ka rei viau na fuin chu eng thlama ka lo mu hil char char mai lo ni in man lai kan pi le pu te lung do hlui ka hmuwa eng enge mo ngei tu eng ka lo mu hil dei mai lom le ka mu mong la chu a chiangin a makani ka han tia ka thian te chuan enge mu mang chu an tia ke chuan man lai kholian deuh mai vong on khuwa ka hmuwa kholian tak in zathum zet omna nia an lalpa chu chhun bura ania an mi huai sen le pasal tha te pawh ka hmuwa vandula le rokola te an nia patero te in min hruaia engkim min hril fia zela e kamu manga ka thil hmu le chumo rokola le savom lian deuh an in suala rokola chuan savom lian deuh chu asa hluma a bula chuan lasin nula pathum hmel tha em em te hian rokola chu ngai sang le du em em in an lo ena an hmela chu an tha hlawm em em khopa an pian an al box sia ma se rokola chuan a bula lasin nulan om ti a hremia lo a hmu pawh hmu thei lo ka han tia mak ti in min en reng maya imu mong chu iwa han the chiang em em ve amak hle mai nimin pia deya kal inia i kal atangin poin hi ni thum le zan hi aral na nia nangla chuan tukin zinga kal chuak tlai lo hong le a in ngaya thian pa zan hi lo hong to lo chu chu shelo mo an ti ta ha maya ka hremi alo ka hriat dan ber chu zinga kanin then dara tlai ni tlak hnuin kan ria khom na buka ka let le ani maya zan ka ria bo ka hrelo lo riak po ni taila ka va han burei om em em ve nimin pia chhun vel atangin vuin tlai ni tlak hma lokin ka har chauh ti na ani dawna avamak vele ka ti ril ruwa ka buai deuh map mai ni som te chuan eng thlange i ron lak ve reng reng min han tia ke chuan eng thlama ka la lo ka ti kha ka thalak ve chhun chu nui chungin kamu manga vong on khuwa thla ka lak te kha ni mai e vong on khuwa ka lak zo hian an kho kot chhuah lung do a nula pathum thla ka la boka chu zong chu thla ka lak chu ni mai ma se chu po chu kamu manga ka lak ani le ngal ka tia kanuya thanlian chuan khoi moi video camera chu kan en reng reng tiang atia ni ron po thak saka a han en chu a aw na samai hei ang khuang nge
heng lai he tiang khuwa omem ni heo hei tu nula nge tu nula te nge an hmel that je hi somte local te han en ve te he tiang an nula hmel tha hi kala hmulo an samte la hi an ban nal siau siau em atia somten an en ve le chuan a reta hloi maya thian pa hei eng khuwa nge ni kholian tak ani hi aron tia ke chuan nui chungin kamumonga ka khoming hriat in ka han changa vong on khwa ni kha kan tia kanui hok hoka somte chuan ani le heng nula pathum te hi tu te nge ti in min han zot le a ke chuan khoi nula te nge in soi ti in ka video camera chu ka han pot thla a ka han en ve chu ka phuna samaya than lian le somte ai ma in makka ti in ka hoi phok jok ta veang heng nula pathum te hi ro kolan savom asa hlum tuma ro kola lo thlir reng tu ro kola lo ngai sang tu la sin nula pathum te thla kha ani ko chhualung do bula nula pathum thla ka lakte kamumonga han vong on nula pathum thla ka la a ase tuna la sin nula pathum thla alo ni le dai se ka bing chu ka kalu hai mup mupa ka han har le meu chuan jing ni chhuak alo eng war to a kabula chuan somte le thanliana an lo thu renga ei lo har to mo an lo tia thanliana chuan lo lamuro ni thum le zan thum lai choi ei to lo ania I chawin I rila tram to hle ang rong kan va bol vat vat ange atia somte nen chuan puanin atang chuan an chuak ta a ke chu ka in ngei to na samaya ni thum le zan thum cho ke ei to lo van mo ka hriat dan chuan ni min jinga ka wak chuaka tlaya ka hong le ani maya ma se ka thian te chuan zan hi lo hong to lo an tia an dik ti ka rin na chu ka chofun lo hing vek kha ni jinga cho kan funin tlaya lo hi ngai lo engkim mai ka hmu te kha mumang ang vek ani si ma se ka camera mi zo khuwa tha ka lak te kha amak ani kamu mong vek ni in ka hria ma se vong on khuwa thalak chu ka camera om si la sinula pathum thla te kha vong on kholal pa chhun burate pasal thawan dulate ro kolate mela ka hmu chiang em box si amak ka ti in ka a thei mai don ten ka hre rum ruma mumang le atak a in zom deuh tat mai sia vong on khokot chua lungdo te po kha atak ani si kabula local patero te khan tun ma hun pi le pu te hun na hun lai min hmu tir ani don kha ti chu ka thu tuk na ani ta ni ka han wa kwal na lai ngodur pui pui te kha tun ma kan pi le pu te lo chet tlat na ram vek alo ni don ani kha an kho mun lui la ngo pui cha takin alo kho le vek to tun ma in kho om ti po a hriat to lova khang hun lai a tlangwal huai sen tak tak te nula mel tha tak tak te po khan mual an lo liam vek to he khuwa hi khoilam rama nge khothar sa ta an kayang an tha te ho hi khoilama ngen omang han chui chuang nge na om si lo ma se ka camera an khothalak chu om si ka hriat danin kamu manga he khuwa tha hi kala a patero te khan tha la turin min tia ma se mu mang mai kha ani si engtin nge mu manga ka thil ti atakin a lo chan thei ko chua lung do nula pathum tha ka lak te po kha kamu manga mi kamu manga kami hmu te la kha kami tha an chiang em vek mai si an khop pasal thawan du la te ro ko la te le an lalpa chhun bura hmel te a engdang ni lovin pi pu te raw thaleng ka tong ani ange henglai ngopuya te hian pi pu te raw thaleng le an zum zam acham ani ange ka ti tarengot mai ni heti lai hian kami tha nula hmel tha em pathum an ron langa nui varvarin ril ru ti boi du su pi pu te raw thaleng I hmu ni kha kan kal tange dap takin mang tha an tia an ral tar ye reya somte chuan ringlian local ro hei cho ei kan chiamania aron tia puan in atang chuan ka chhuaka ka thian te cho ei lo siam sa chu ka han kil ve ngala thanlian chuan ringlian vu in chu buk lo ngakla somte nen hian thala turin kan han wak chhuah lenga naktuk lam chu kan hong to don nia vuin hi tuipui bari bas lo kal ni ania naktuk lama hong tur kan lo chang don nia atia ke chuan ni buka kalo omange wak chhok ula saba le ramsa thla thadeuh deuh valat teuh ro katia chei kham chuan ka thian te pahnih chu ngaw ah chuan thla la turin an lut bo ta a ke chu ni leng in puan in chhungah chuan kamua eng emaw ngei to in kamu hil mai theilova chawhnu lam dar hnih vel ani ang tih chuan
kan riana buk thlang lama chuan tawng thawm ka hria hmeichhe aw niin ka hria a puanin pawnah chuan ka va chhuaka lui rawn zawh chho lai hmeichhe pathum ka zuk hmu a tuikuk hmeichhia ni ngeiin ka hria a ka zuk au a engein tih ka zuk ti a mi rawn en chho a an nui sang hlawm a an zinga pakhat chuan tawngpai deuh hlekin chakai kan khawr a rawn ti a ke chuan in man hnem tawh em lo chawl ro thingpui ka lo lum ang cheuh ka lo ti a an lo chho a thingpui ka lo lum hlawm a bru in ni maw ka lo ti a an ni chuan nui chungin bru kan ang em ni i du leh bru min ti la i du leh chakma min ti la apoi kan ti lo hei kan chakai man sa hi kan pe veng che an ti a lian pui pui sawm lai min pe ve a a zia lo ka ti ril ru khawp mai a aw pek ka ngai hlei nem ha takin khawr ha sa lo lak ve ngot chi ni dawn em ni ka ti a an ni la chu an nui mai a ka thingpui chhuan a han so chuan chini leh bawng te te ka han pawlh a chutah thingpui chu kan pe a kan ipa biscuit fun khat chu thetin kan sem dan dan bawk a an lawm hmel hle mai a engemaw chen an han chawlh hnu chuan kan kal leh tawng e chakai tlem kan han khawrh le ange an ti a an kal leh ta a an zinga pakhat chu han tawi deuh hlek a a ip khai atang chuan lungfim ril ril lang hring kak mai hi a han phawrh a ente hi luia ka chhar ania a mawi a sin ifa ti tan hawn rawh ka peng che a ti a ka la a ka han en a a fim dalin a hring kalh mai a hetianga lung hring nalh leh fim kak mai hi kala hmu ngai lo chu bru nu hnenah chuan nupui pawh kala dei lova fa pawh kala nei lo ka ti a chu nu chuan nui deuh sai a ka hria lawm a ti a a thian te a zui leh ta a liam dawn chuan a rawn leh hawi a a ban a rawt vai a a han nui sai a ka phun a sa ngei mai ka mu manga kala sinu la hmuh chiah kha ni a hmelah chu a tha leh ta em em a a sam ngil siau mai te chu thlin a chem leng siau siau a a rawn nui var var a lui kawi ah chuan a liam ta a mak ka tin ka ril ru buai map map mai ani an chakai min pek te lah chu kan bucket kenah ka dah a an lianin an bawpui te chu an ti kak huang huang mai a ka kawr hma ip te a ka dah ka lung hring nalh deuh kha ka han en le a a hring nalhin a chang em em mai a a lang tlang thei em chu ani si lo a fim ral mai si ka ip te a chi a sir ip te zipper nei ah chuan ka dah tha ta a nakina ina dah mawi a tha ang ka ti a tlailam chuan chaw te kan chhum a tumbu vui hmuam ka bai a chakai mi min pek te pawh chu ka bai ah chuan ka telh vek a thanlian leh sawm te hnenah chuan chakai chu kaman kan ti anga mak an tiang chu aw ka ti a ka nui tat tat a tlai thim dawn chuan sawm te leh thanlian chuan lo hawng a varihaw thla an rawn la a an lawm dun khawp mai a ke pawh chuan ka lo phul pui hlut a engting nge varihaw thla te in lak thei in van nei hle mai ka lo ti a an lawm dun ve hle ni chawi pawh ka peih tawh a kan siam ange aw ka ti a changel hnah te phah in chaw kan khawrh a a lai chawkua in a laiah tumbu leh chakai kan bun rui mai a chutia chakai lian tak tak sawm zet an han hmuh chuan eheu chakai te lo mana law an han lian em em ve an ti a an hlim hle ani chaw te kan ei kham chuan pawana kan mei chhemna bulah chuan thu in kan ti tal tal a a tuk zingah chuan lo in siam lawk vek a tuipui bari bus lo chan dan tur te kan rel a thawh hma ngai dawnin kan hria a mut hma te kan rawt a hma takin kan mut a zingah khawvar tirin kan tho a thingpui kan han lum a biscuit fun hnih kan la neih chu neih nen chuan kan han hme a kan in tel a kawngpui zau lai sirah chuan bus kan lo chang ta a dar sarih hma deuhin tuipui bari bus chu a lo thleng a kan lo phar ding a kan chuang ve ta a passenger pawh an lo tam lova thutna tha tak tak kan changa kan lawm hle ni kan bus conductor chuan phaileng leh tutah kan chawl lovang vapui chhipah tuk thluan kan ei ang a ti a phaileng din thar kawnah pawh ding lovin kan tlan tlang a tutkhua kan han thlen hian kan chuanna bus chu kan driver chuan kawng zau lai sirah an ti ding a conductor nen chuan an in bia a motor chuan han en dik a an bei dawn hmel khawp mai a conductor chu kan lamah lo kalin keimi passenger ho hnenah chuan hei kan motor hi a khawl chhe lai a awm a engemaw chen chu tutkhua hian kan chawl a ngai dawn ani
zol nuam lam a kan thian te mesti bus local kan nga ngai ani thingpui te chaw te pawh lo ei ro rin a in kan rei mai theia mi in tha thiam dawn nia a rawn tia ke ni thian ho pawh chuan engtin nge ni dawn hotel ah chaw kan lam mei dawn em ni tin kan hanin rawn khawma kan thian pathan lian a chuan alum na sa si tiru hei BSF ho an oma ram lei tur an nei ang i vakalang u atia ke ni som te nen pawh kan zui ve ta a an officer la naupang tak chu kan va bia English alo nal ve nek maya ke ni college kal lai lo ni bok ten kan han in kawma a roma min throi luta ram min han khilaya kan lom hle maya kan han in tam deuh hnu kan han in tam deuh hnu chuan kan phul liam lom to maya heti lai hian bu nu pakhatin lunghring nalh deuh min pek kha ka han phora ka lung hi mawi sin ka tia an han en kuala BSF officer chuan a han en ve chu a meng bial kawkin ka hre deuha chuta whisky ung khat a han phor le a thianpa ka mi ngei net zawng takini hei ka whisky hi in le ro u khoi ilung te hring hi min lo pe te nang ka thian chhar thar che hriat reng nan a tia som te le than lian ala chuan pero khat teng lo hring mai mai hei whisky ron shaw le to hi inang an tia ke pawh ka lo rui ve tawh bawk nen kha thianpa ka lo peng che ka tia whisky chhin her hongin kan thlia BSF officer pa chu anui suka kan in hnema kan rui tok khop mai kan rui tok khop mai bus conductor local e thian te u local ru kan kal to do ne a ron tia kan whisky in bang chu som te chuan a paia bus lam kan pan ta tianga nunglama sahib ti thom ka hria a kan hoilet chu BSF ardali khan ka bek thenghil chu min ron pe a lom thu te ka lo hrilh ve luama kum thum lai a ral hnuin tuta kan thenom tlangwal driver in tik a phur dawna kal ve turin min ron sawma furniture turin tik tum hnih vel ka duh ve thu te ka sawi chuan tum hnih vel chu leila man lovin ka phur hawn sakang che a tia lawng takin ka zui ve ta a tut kan han thlen chuan kan han chawla thingpui dawrah thingpui te kan han ina heti lai hian hmana dampang ngawpui a thla la tura kan kal tuma kan hawng lama BSF kema kan chawla officer pa ardali khan min lo hmu chu min ron pana sahib idam maw min ron tia ka lo thenghil tawh deuha mahse nin chuan hmana kan barika kan officer sap nen whisky inin ho khai ishe tawh na nge officer ardali ha kani lawm lunghring nalh deuh kan officer hi pek kha ila hriam in hon hnu khan kan officer chu a room ah khan a tawng molmala ka hausata tia BSF atangin banna thelut ngal ani awm e in hon ni tlai la khan silchar lama akala kan hmule talova mase mania leave kala delia kan officer bang ta kha ka zok hmuwa alo hausat to lutuk delia in chhawng sang lian pui alo neya mun hrang hranga dawr lian pui anga hle ani awm e ilung hring pek kha USA billionaire in crores somsari in a lei ani awm e min hril dan chuan US dollar crores somsari chu India paisa chuan crores sang li ain atam atia a van nei khop mai atia min kalsan de ta a ke ngei to na samaya kan kom chhak pa ti fiam thu ka hre chuak zoka khaw chhaka ka zina zanlam hi a vot thei fu mai thina ka thlen in pa chuan zanlam hi vot thei sia note bula mu mai ro min tia ka han ngei to note bula mu chuan zunte a chenga a vot du veu zokang mi te zun khum velanga ka tiril ruwa ka pu ngai lo wang hei bu pol chunga hen kamu zokange ka tia thlenin pa chuan I thu le atia puan sin tur pakhat min pea mu chung chuan kala ti zuwa renga an nula lenga lo hawng a lianin a hmel thana samaya a ngo box hi a chawn te chu tuai pur maya kalam hoya han nui te chu a ha var nalin a mit mul te chu siam lui ang mein a dum rai maya a hnar ngul la chu a han nal em khopa hetiang an nula pian nal e hmel tha heng laia an lo omani mo ka tiril ruwa kapu hei fanuem ni awa hmel tha ve tunge hming kan tia ka thlen in pa chuan note ni kha atia ka thlen in pa khan zanlam hi avot thei sia note bula mu mai ro ati khan kalo hmela bu pol chu mut kalo thlang ta zoka chu khwa ka han chhuah san hnu chuan an kot chhuah ring tokin mi a bu pol chunga mu ka ni hi ka han tia ati min hril kha ka hre chhuaka ke pawh
ka lung hlu hring kha whisky ni in ka lo hran a mi a lung hlu ai whisky ni duh zawk ka nih hi ti han aw ve vak mai hi ka chaka ma se atlai zo ta mi a bu pol chunga mu ang mai ka nih hi a top ta